Tawngtheilo channel lo thlir thian tu zong te in zawain chi bai le vek ule ton chum video chuan Korean movie lungkwai lam chi My Lovely Angel ti hi toy kim taka thira ngai thak ho zuai na hun ilo nei liang umyang kumsom thuma upa jeshika hi aming chuan event agency Sig Entertainment CEO lai ni ma se a agency hi an mom lo lai leng khopa office po nation lovin a second hankara hian engki man ti mai china ba anga in a poisa batu ten an pe thei chin lo nen a hring nun chu awaw lo tak zet ani chuti mek lai chuan jeshik chuan a hnuai thok zinga pakhat a poisa po laba ur tu ji yangi boral thu chu adong ta thut mai le a poisa ba zo zai te chu liampui vekatan chuan an ui om em awangin jeshik chuan ti dan shamo om da lo mo le ti in anin lama te chuan avakal tanguta thlere uhlu emo thil hu shim aba aya suma achantir thei tur chu azunga di ber ina chuan ji yangi fanu kum saria upa yun hei chulo omin amit meng a hoi herle ake che vel reng achang te chuan Mitdel ani pialama achong theilowa abenga chet bokani ti chu hairwal anilo bokani anu aboral ti pola shelo Naupang Mitdel Bengngawng le Tawngtheilo bok yun hei chu ina omni tin chinin thilthai reng tu an omani ti chereng lovin huna mangchin ji yangi la chuan suma chantir thei tur thil hlu pakhat ma ane lo wangin jeshika mang ang chuan a pasal hlui te chu kolin anupui hlui chu leibatam tak nei ur chunga aboral thu sayin an fanu chu ain kol chhun zom angai don thua shil boka ani la chuan anu nen kanin chen to miawa wangin khano pang nen khan eng in zom na ma kan nei to loveti in kol chu alo da mak mai yun hei chuan jeshika mezial khurim chu she thein chuat chu an ti rizui kara jeshik chuan engti nangi ani po shelem lo chuan ati rive tanguta mase chutia chuati ri chu anu ne na anin biak na man ruwa ani china wangin anu aron kir to angai yun hei chuan lim takin jeshika chu an ko ngal chuta anu ani lo ti chile ngal si in a auzui chiam bok jeshika mang ang chuan top tir tumin aka te chuan hup sak nguta an thom chia in nei tunu la chuan kongka aron chum ta dum mai le yun hei chuan jeshika kutte chu se sakin ani la chu in sum man lovina che tor maya in nei tunu tan po in chunga oman om nge ani ti chu achiang chhotul boxi kalson mai atum mel si lo wangin jeshik chuan kongka chu hongta topin in nei tunu chuan in bal chop dan em chu soisel ngalin a anghal tun maya jeshika chu ji yangi pasalemoti in yun hei ka khongai em wangin in luaman la ni se mi ayatlom fe in kalwa tira lwa chhun zom zel in latumani phe chuan ka san ve to don ti lo shelok ula in zom lawani le min chwa san mai ngai mel ati ngal bora jeshik chuan apartment lo dona deposit ngai za chu abarul na khop zana ni ti shat nu chuan ji yangi pasal ani lo thu po chu soidu talem lovin chu poisa chu aba aya laksak mak a hisap tani ji yangi boral to thu te chu shilin yun hei hi chu thingtlanga api te bula chiang chhun zomang ati vela in nei tun ru po in ator pui mel viau nge e zona tlabal chautak jeshika chuan apartment lo aman tak ngial po chu apek thei tak lo wangin ji yang ina chuan a in no lut ve ta roi maya thakhat chung vel yun hei pa anga lemchan ria in lo aman deposit alak chwa thei veleya in sa sengle dai chu atum ril ru bokani chu tur chuan me chenau pangkhongai thak zet mu theilo soi theilo le she theilo yun hei ne na in lei china chane chu ngaya sha in chata chwa chanta a ei tur te pe in yun hei la chu an chilai leng khopa ma se ei tur rim chuan akau ema wangin ain sum thei talo thungani anin lo amek chu reilo te nuwa an chwa san mai dona wangin in nei tu nu chuan intify tu tur te chu ruain alwa lut le du tur te tana it om thei ang bera lantir chu atumani in chung le avela chu angai te bokin alo la bal chop le a
yun hei po chu abal ema wangin jeshik at chu in nei tu nu chuan bol turin ati nge a jeshik po in engtin tinemoni yun hei chu atombu ka tanga thlem chuak thein bol chuan tumve nge ya ma se ader po a nawla bol chin ngai lo jeshik atan chuan a har devaniang a hlo cham chak in nei tu nu vek chuan a bol sakteringot ani zana chuan yun hei chu jeshik a ngeng chialamu in anu nga yen a chapta hliam maya a khosik la chu alo sang na samai sinen jeshik a chuan damdo ina te kalpuin angai to alo thei bik lawani anu omlo hnu hian yun hei chuan akor luma arim la chambang chu ni min akol ring china balin rim cheto hlema se suk tura laksak tak ngial po chu phal lovin apom chung reng mai ni jeshik chuan yun hei chu sarkar sponsor hnuaya zirna zomtir ve tumin akal pui ve a mase Mitdel Bengngawng Tawngtheilo ni boksi chu anlo lat mi thei hau lo zui chu thil chuan jeshik apo ti thin rim hle ma se ani nei engma nei lo tla chhelu tuk to tan chuan khin phak rual an ni hau si lo heti mekla hian yun hei chuan jeshik chu angai na to hle a atina don lovani ti asiat na chuan athla atimuang viau buk chien ani jeshik po in a enkol chung reilo te na na chuan thatak enkol tumin alphabet te chu zirtira kapa ti thumal te chu zirtirin tois ne na achan kop baka akut pha te chuan zia sakin abe ngor pui chin le a ati dikchum te chuan a phurna na fakhlo a in lomana e tur te chu a bartel zel boka achom chai thiam em mai ni ani na taka chuan ani ngei po hian chu me chenau pang rual ban lo chu angai na in a hlimpui ve to tak zetani ti chu hai rual ani big mot lo ma se chu tianga an hlim hun chung ero chu are mel lo hle a chan chu court lam chuan ji yangi bungrwa zong zong te chu khoi chet phal tari lovin an ron sista vek maya a in lo aman deposit te chen chuan an sista vek mai ni chutakara agency nei ve chhun te la chu a poisa puk na te chuan chu sak an la tum zui sumle pai man chop tur tak ngial po nei lo chel to in arul thatlo ema wangin a credit card thlenga block sak ani le zel zan khat chu jeshik chuan boral ta ji yangi phone chen kwal velin chat screenshot pakhat ji yangi le anute te in biak na ni om tak chu chiar fo in anin biak na kal manga chuan anute chuan ji yangi poisa chhnem tak abat sak mek ni in alanga heiwang hian arangin yun hei chu siam ngalin anute zong tur chuan atlan chwa puitani pona chuak ngai vak lauti taka kara hantlan thot belte chu yun hei po in nuama te kher mai ji yangi nute omna khwaniya an sha chu thlengin jeshik chuan mi ho chu an zot kwal nga zung zunga mase atuate ma chuan an lo me shat ozong lo mai amang ang chuakara bok let le nu in yun hei a omlo ti sha in amang ang tak zet ma se apia dewa uiloma alo chulai chu mu in an bula chuan lo nei tu nu pa ni om tak te chuan lo om ve boka chu mi te nu pa chu mi fel tak lo ni in an pahni chuan e in tur te an pek baka anin nga na mun tur te chu an ngai to sak boka jeshik chu farma te chuan na tho tir ve in a tho hlo atan artui le alu chum an pe cheu nge yun hei chuan alu chum chu e yin tuye ti le a jeshik po chu bar vean tuma ma sia phone man laklo lai alo ni awangin a chwa san zui dai mai atuka chuan angai te bokin jeshik le yun hei te chu in phur chuak le in yun hei tui hal ti re nan jeshik chuan cctv a alang vek don ti shehau lovin mi don fo te chu aruk sak vela luibula chuan cholin tui ti takin an ei dun ta vela an thei ei ming te chu jeshik chuan zirtirin an hlim dun nge mai don fo huan nei tu zuya ni chuan ron zong mu in an don fo aruk ngota wangin jeshik chu a hau takngek mai jeshik ti ngai na shelo chuan in farma na kalo thok mayang ati taringot yun hei chuan azui ve zel lo theilo wangin an chang chechin viau boka yun hei ruwa dau te chu phal lovin jeshik chuan nihliap lian zet nen achom tuk tuk zel mai ni
chir mang te chuan alphabet te chu la zirtir chau chau chinin yun hei po in athiam ve to hle a mason na chuan jeshika po atihlim tak zet chin yun hei po in jeshika chu pa ang maya en to in angai na tak zet to a thei na tlem hle ma se adu sak ve thei na lai lai te chuan du sak ve chinin a ei ina piang te chu ei tir ve zel adu chin yun hei nuna apoimo zia chu asia chian to ema wangin jeshika po a in ngai to boy na sa chan hle a chan chu thisena in zomna an ne miaw lo wangin chen dun reng chu arem donin a che cheu silava ma se amatan ngei po yun hei chu anu nami poimo ber ni to in ati hlim na samai si atopa topa phei chuan aril ru chu siam felin chu khwa a yun hei ne na cham hlena in ben bel zui dai mai chu adu tani don fo aruk sakna zui ani puina in engtin tin moni an kho sa chauve ta no no a zui ani chuan an pathuma farma na an thok ho chin lai te chu video a capture in online na a post chong vele chin zui ani po in yun hei chu hlem puin adwa thei em a anu dam laia in chunga kalkhum reng chin yun hei po in anun thar chu nuam ti em to in a hlim zia chu a mela po alang chuak thei hial to ani ma se zui ani thil post chuan ngong chalo tak ron nei ta in jeshika poisa bat na te chuan a om na chin chu an ron chui chwa pha thei ta na taka an soi sakron hu chuan atei wa ve na ber a motor chu chu sak mak bokin alabat bang zong chu kar khat chunga rul tale vek turin thuan pe mia bokani hei wang hian jeshika mang ang chuan yun hei chu fasha ina da atum tani jeshik chuan khonge kalpui don ti po sheu lovin yun hei chuan phur takin azui vezela lau thon na pakhat ma anei mi alo bokani jeshik chuan ani sumdona tla chena salutuk mi poisa bana sa em a poisa batu ten an pek thei si lo wanga talboy chho mek bula om ai chuan fasha ina om chu yun hei tan chuan a chhajok dona sha in akal san ta dai maile akal liam nu chuan yun hei chuan jeshika chu zong ngalin adap kwal zui du a ma se dap fu tur a om ta haulo akal san to ani ti chu shethiamin in dap chop chungin kong ka pui lam chu apan ngala lungchhiattlakin achap zui ta ro maile jeshik po in chuti taka ngai tu le atel lawat lei theilo chu kalsan thei bi khek lo le aron kir le a yun hei chuan akuta chuan mitui ti thumal lo zia sakin nangma hi tunge ini chia le ti chu zotin aziak le boka jeshik chuan akut pha chuan pa ti thumal chu zia sakta in atopa topa chuan ashing tu pa ngei po in adu lo le anu thi san to naupang khongai thlak mitdel Bengngawng Tawngtheilo yun hei chuan pa tia ko tur alo nei vele ta ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sila video to thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawa yin ni man nuam mangcha mutui le vek ule